Ka ti heti hian. Le hei zaninah Ruantlang ah Chawnghlut pasal tha kan kawm leh dawn a ni. Hmanzan kha kan tui ang reng khawp mai a, kan han chhunzawm leh dawn a, ka la zawh miah loh che a la awm. Kum engzang i nih? Kumin hei July ni tawh maw? 84 ka tan chho mek a ni. E, a va lawmawm ve chu. 84 niin in nupa in in la dam a. Hei in hriselna te pawh a lo tha a, a lawmawm hle mai. Chuanin enge dam loh te hi ni ve. A, malaria hian vawi hnih ka dam lo a, chu pawh chu ka ram vah vang a ni. Savawm khan thing a thliak tha em a, zan lamah khan ka kap remchang si lo a, thing bulah ka riak mai zel a, chutah chuan tho mise kha tam lutuk a ni. Tah chuan savawm chu kan kap ta ngei ang aw. Va kan nawn leh tum khan ka va kal a, a na tuar tal kual vel khan thingtuai kha a seh ka phih hik kual vel a, a sa huat a kah na tur remchang kha awm thei reng reng lo mai a, ka hel ka hel a, a kal min hmuh khan a kal ta a ni. Chu chu ka um zui ta zel a, khua lo tlai a, ih. Buh seng ho thlamah ka va riak a zan nihna chu. A nih chu. Tah chuan a naktuk tuk leh a naktukah nileng kan um a, a lung a lung hlir a lum thla pe thla hun khan luiah lui kan zu thleng kha. Liah khan kawrte tui tlim liah khan a lo tal bel nasa mai a, van a lak ang kha ni mai. A kaina kan hmu lo reng reng a, tichuan ka hawng kha ka na ta char char a ni. A nih chu. Tichuan ka ei bawk a, an injection bawk a, chawlhkar hnih ka bet a. A kar lina ah ka saka kha hei aia upa te ina an han sawi hian a lui dung in zawh thla lo a nih chu sana chutiang te chu lui dungah a thlang lamah a thiang an ti a ka rawn dam deuh hnu khan ka zuk zawh leh ngat a ni an lo sawi dik khawp mai a a lo thi a. A ruh a lu a ruh zawng i zuk chang dawn tihna a nih chu. Aw ka hai ang aw. Ai a mit ka zawng a. E. I a mit a mit chu a tawih chhe vek ang chu. Tawih lo. Aw. I satha vek hi a ni mai sia maw. Aw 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 nia. Hi pawh duar. A duar duar hlawm khan mahse engmah tlak an lo a dum vek tawh. A uih dum vek tawh. Dum mahse tha tho alawm. An sawisel sia a leitu te khan maw sawmnga ka hralh. E a pawi chuang lo tawh. Aw. Khawiselei a ramhuai pawh hlau lo khanin khawiselei hlau e tlan chhia. Kha chu ka silai Hi ka thlauh lo chauh a ni mai. Khawi selei hi thenkhat chuanin khawi sanghar pawh an ti a ni awm e. Tawh. Khawi sanghar chu a dang. E. A a tial thek a maw a te a. Khawi selei chu. Khawi selei chu a pui kha a dang deuh dul a maw a tai rek a a lian. E a nih chu. Heng hi chuan chen zan hlawm ang an uai zur thei lo. A bu khan maw. A bu kha tian an uai thlak kha khan an bawm chho vek mai ni. Awle. A helai se kha an la lutuk tlat alo. Enge thil dang in ram in ram vak mi nia thil tawn hi ngah dawn lutuk a chutah chuanin dawn lutuk a enge kan han chhunzawm leh ang. I Ka thiante zar ka zo te pawh sawi ve ila maw? Aw. Tuichhin ram saw March thla lo hal hunah an hal a, tah chuan Zotlanga ka thiante ho nen mi 18 silai keng tha kha kan kal a, tah chuan a channa tur kha Nang ram chin leh sakha ni hre ber min sem rawn tia ka sem ta zar zar a, kan zinga upa ber mai upa zawna khan sazuk te a awm in ti leh nghal a, sazuk kah hi ka chak ve a nia a ti a, e hei falpui kawnah hian lo awm rawh nang a piah kam lo hi awm se la ka ti a. Tikha ka sem zo vek a, khawngaih nang i awm ang an ti a, a khai kei te ka chal a ngai hleinem, hei a sakhan a tam lo a, kham vek a ni si a, luruh kham kan tia maw, kha khan a tlar vek si a, ih sawmi tlangliam lamah sawn Vachap run kang, ram kang te ka lo thlir ang a, ka kah tur awm anih chuan lo kal ve mai ang ka ti a, ka kal a. Channa tur reng reng kha lo awm lo, kham vek kha lo ni ta sia maw? Tichuan mei al rem tih ah khan ka va kal ta. Upa Zawla chuan zuk chal a lo kap a ni. I dahna ah ngat chuan. Aw ka dahna ah ngat khan. Tah chuan a ka ka va thleng phei kha a a ding a lo thu a lo ding vat mai a i chungah hian ka lawm dan hi ka sawi thiam lo nangmah in chang dawn la tumah in kan che ngam dawn lo. Hei, kan velah chuan a sakap theih la pasal tha ber i nia. Mahni na chang lo nang hetah awm rawh han intih kha ka tan hian a hlu lutuk a, i lo thlen hlan hi ka nghahhlelhna chu ngawi rawh piah deuh sawn i va sawi ang a tia maw? Enge piah deuh a sawi ngai thil dik lo i lungthluk lohna deuh i nei em mi rilru kap deuh i nei a ni maw ka ti a maw a awm danah khan aw zep rual awm lo a ti a enge an ta sawi rawh ka ti a i lo thlen hi kei chuan ka nghak hlel ngawih ngawih a. A ti a, Saw, an pasal tha ve tho, an hming chu sawi lo mai la maw? Saw sawn chan ang chan ang a ti a, a kan hotupa hi lo thleng se la a ti a, ka Ai naupang thu te engah nge maw i ngaihsan viau le min tih kher kher kha ka rilru na tlat a ni tia maw? Lo thleng ta la engtin nge i tih ang min ti ta a ni. E i motor kha in kan lo kal a uan tawn in kei chuan ka zawt ang che a puma hawn i duh em? Tih hi ka zawh duh ber che chu ni ka ti. Chu tak chu ni ka rilru tin a tu a ti. Lo thleng la chuanin hei thang thang hmun vek a ni kawnah kan hnuk thlang a, kan motor in kan phur hawng ang a, amah kha bawng tawlh thin a nia maw? Bawng pain ka lawm ang a ti. Saw sawn chan ang chan ang a ti a. Ka tawng ngam si lo, an zai bawrh bawrh mai a ni. Tih lo nghak ang ka tih khan an ngaithla duh tawh der si lo a ti a. Ka sawi chuan i rilru a na dawn lutuk a, ka sawi lo mai ang ka ti a, enge a ti a. A pum in hawng ila pa zawna sazuk kan teng a khuaiin an en dawn a. Chu chuan duh lo a an chan dar a nih hi ka tia maw? E, a hran pa chuan in va in be sar sar ta a. Aw, chu chiah chu ka rilru awm dan chiah i rawn sawi fuh ta a tia maw? A ki tha bawk em? A ki pawh i. Tha ve thawkhat tak chu a ni. I a ki bulah hian a kap a maw? A thi ve thei khawp mai. Thi chi chu ni lo. Mahse a piah a mi a van neih zia chu chu mi pa hmaah chiah va kal a tlu tawp in lo kap. Thal thlah tu ni sia. Aw. Ni kha chuanin a thi ve tlat sia ni. Kap tu kha a nih na siam tak chu ni ve tlat a ni. Ni tlat si ni. Tichuan a naktuk zingah kan kal ta maw? Zing deuhah an motor chuan kan kal leh ta a ni. Tah pawh chuan a tel tho a mah chu sazuk sa chu kan fun ta theuh a ni. Zan lamah chaw kan chhum a, lian tawk ṭe ṭawn kan fun theuh a. Kal dan kha kan insem a ni. A ram per kha maw? Nang hetah kal a, nang hetah ti hian sam khuih ang e, a ramah a vai hian sa awm zawng zawng chu Kan hmu lo nih pawn thawm kan hre tur a ni ka ti a. E khawngaih nang i kal ang an ti a. Chu Sazuk kap tu upa zawh chuan maw a in hnuah ka rawn kal ang ka ti a. E ka mai mai a nangmah rinchhanin kan kal a. In hnungah ka rawn kal ang tiang vel te a ka ngaihdan ni lo rere a tia upa ber a ni sia maw e upa zawn chu tiang ngaihtuahna nei suh ka kah tur hi tuman min kah khalh dawn lo in kal anga in inkarah A lo let a awm ngei ngei dawn. Ka kah tur a awm anih chuan a lo let a chu ka lo kap mai dawn lawm ka ti a. Tah chuan ka hruai thin mual kawi mi kap thiang a chu chuan eh hnial hnial duh suh u. A tlawm ngaih dan hi keimah hian ka hre chiang. Sazuk ka la kap lo a, ka tia a nih helai khan a chang rawh a tia, khawngaih nang i chan dawn ka tia, e khai hetah ka lo thu ang ka nghak ang che min tia, min nghak tawp a sazuk ka kah phah a, chu chutiang chu a ni. A thu hi hnial lo mai kal mai ang u a tia, an kal ta a ni. Tikhan an kal a. An liam ta tih an hnungah ka kal ta a ni. Nghal changkha leh rawn phawk let ta a ni. Lo tlan zur zur mai nimin a kang fai kha ni sia maw. Luang kha a tlu hnu mai a, mei kangah khan a rawn phur phei zur zur mai a. Tah chuan an lo tal fai na fai tha lai takah ka lo ding a ni. Tah chuan ka hma zawn takah a lo kal a, silai ka kau ka lo tin ran a, ka zawn takah a lo kal kha a hma zawng khan a hrei bat a lo kah tum kha ka rilru chu a ni. Mahse ka lo nghak rei deuh nia nia tlan chak bawk sia, a inher zawk kha ka kap ta, a zak ka kah ka rilru chuan a tum a mahse, A nak puar lian lai ka lo kap a. Aw. A hnai lutuk a. Le lei kha a khu sawt mai sia maw? E a tlang vek a nih dawn hi. Ka thelh nge mawn dawn le ka ti a. Hmawlh te khan silai mu luhna ka va hawl a. Chemin ka cho a. Ka silai mu ka thun zawng SCG mu thum chunga mupui kha a huho in an lo awm vek a ni. Leiah khan maw indek hmar khan an lo awm a, ka phawrh a, ka la ka chhui ta ka sakah chu a ni. Hetia luang a va sutna kha helam leh helamah khan a ek kha maw a kaw chhung ek kha an tang a ta tang tun an uai thla duah duah hlawm a e a na hle mai a ka ti a ka chhui phei zel a tui awmna ah khan. A va inchhiah mai awm ang aw ka ti a. A lo inchhiah lo a, kan hai a, ka nghak fim a, hnah ka khawr a tui kha kan in a, vawi thum ka zu suak. Ka in chiah tih khan kha lam atang khan a rawn ri rum rum mai a hnah thel hi. Chu veleh ka per kai that a kawr chhak a kawr ko ah chuan belphuar kung lian deuh tak hi a awm a, chumi phenah chuan ka lo bir vat a, sanghal kha a lo chhuak phei a. Ka lo tin ran mai a, a hrei bat ah tak hliam awm miah lo in ka lo kap ang e ka ti a, a ding ta tlat mai a ni. A chal kha lang a, a eng pawh an sel a, a chal ah tak hian kap ila a tha ang e, sa hi a lu a kah hi ka hreh thin nia. Hei chu a ngaihna awm ngang lo a nih hi ka ti a. Tui a rawn thleng tur kha a ding ta tlat sia. Kan kap a, E, ka sakah che ri val thawm awm si leng ti zia nge mawn le ka ti ka zuk en kha. Hniak phawi la lo tlu kha lo nia. Chu chu. Ka ak chho a. A lian viau nang e. Lian lo. Tichuan ka sahnu chhui chu. E, sadang a ni maw chu chu? Aw, sadang. E. Ka chhinchhiah a. Tichuan chaw kan ei a. Chaw ei khamah. Ka ka sakah chu a thi mai tur chu a ni lo a pumpui leh a rilpui vel ek kha a thlauh zel a ka rawn chhui tawp ah chuan a thlauh ka hmu tawh lo ka ti a tichuan chaw ei khamah kan chhui ta a ni. A thla ah khan mi lo kha nia maw lo kang fai vek a, kang fai ah khan chuan a kal tlang thla a, kang kang lo ah khan a lut thla a, tichuan ka ka chhui zel a, midang zawng zawng hemi hemi lui dungah hian tian chang thla ula khulai tiau thlen hma mual khang kawnah khan. A kawnah a then tih khan in phei ang a, a lehlam kawrah khan khan tha pui mai pahnih channa tawk a awm a, tah chuan lo zu chang rawh u ka ti a, an kal ta tah chuan keimahin ka rawn chhui ang e, ih a chang tu dam a ngai tlat mai ka ti a, tah khan. Kan pasal tha khan, E, ni lo ve. Nghal chang a nia, chet sual palh pawh awm thei hnim pik karah a pikah kher kher khan a lo tang zel dawn a, mahni chauh chuanin lo che sual sela kan mualpho dawn keimahni zawk pakhatin zui rawh u a ti ta a ni. Pakhatin min zui ta. Kan han chhui thla kha a nghing chu kan hmu deuh zel. A kah thei si lo a lang thei si lo. Tikhan zawi zawi khan ka veh zel a. Ngam lutuk a khatia zawi te zui zel kha a lo ngeih lo tawp hial a kal zel a. Hlau viau chu ni ila chuan min lo bei awm a aw te ka ti. Tichuan Hetia he lam kawr chheng chhe vek khan emaw kaina awm lo, he lam kha kaina tur a awm nual a, tah chuan an lo awm khawm a ni, silai keng ho kha. Chutah tak chuan zu chhuak dawn a, an lo tawng luai luai sia, a lo leh leh he ti hian ka lung kha awi lo ka zaw hau a ni. Sasang in ni lo em mi? Enga tinge khata in tawng vak a? Ka hei sa lo kal a, a let leh daih hi ka ti ang aw. Tah chuan an rawn sawi a, Hetan awm ang, Pavunga tan i. Kan vaiin awm ang a tia, kan awm khawm a, nuihza kan siam alawm an a lo tia maw? Pakhat khan, Hetiang hi mihring khawsak zia a ni ngai lo reng reng. Nghalchang hliam kan um a, engah nge in vai chuan in lo awm khawm a? Khutah thlangah khan 2 3 a la awm ka tia. Pu Bawia leh Lalhnawla leh Pu Pazawna an kal a, kan ring mai an ti a. Anni'n an chang seng hleinem a, Mualdunga thui sia ka ti a. An tawng ta miah lo a, kan chhui thla a. Kha kha engtizia teh reng nge ni? A mualkhang zawl sabual hmun di hmun pui kha nia, kha kha a rawn kang thut mai ni. Tu hal nge kan han ti thin a, a hal tu reng reng kan kan hmu si lo. Khatah kal phei lehlamah khan Pu Bawia leh Pu Bazawna'n an chang a, a lehlam kawrah maw? Helamah chuan Lalhnuala chuan a lo chang a. Mei lo kan khan Min zui te pa kha e rang ding kawr lam a tlan rawh ka ti e e nang pawh a ti a kei chu ka chak alawm mei a lo hnaih chuan tin ka kal mai ang saw kan piah lawk chuan kan sa um lai saw nghing a nghing a saw saw he lamah a lo phei mai ang ka ti a khatia kan inbiak thawm vang khan Khalma ka kal ta a ni. Chu tak mai chu Lalhnuala lo kap a, lo kap thlu tawp mai a, thing thelh fai laia. Tichuan, nghal chang a ni sia la, han han zawn mai mai chi khan thi lo a, kan chan darh a, kan haw chho a, kawnah. Kan riak ta a ni. Chaw kha kan fun lian theuh sia maw? Tichuan naktuk zingah vak leh ang khulaia thing thelh tha ah khan nghal changin thing rah kha a ei tha em mai tah khan lo chang ula kei chuan channa tur dang ka zawng ange ka ti 2 ka dah thla ta. Keimah van neihna tur reng nge maw ni? Ka mi dah pakhat khanin ka liam thla chiah tih khan vahrit a rawn kap pek a. Chu veleh a bulah khan nghal chang kha lo awm a ni. Lo tlan thla ta a. Ka let vat a, kawr khanah khan an sanghal chetna kha bel hun hlawm sia. Chulai chu pen khat chiahin ka kal pel a, ka lo ding a. A kawr a rawn kai tur chiah kha a ding a, chhawl bukin a hliah lang miah si lo a. Silai kau sa khan ka lo tin a, thawk leh khat a a kawrah khan a rawn zuang phei ta a ni. A zuang thlawk lai chu ka lo kap a, thiam ve tak ang kha kha ka ang khawp mai. A beng thawi si khan hreibat an lut hmiah mai a maw, a thlangah khan a lo thi ta a ni. Tichuan. Hla do kha kan chham a, ka hla do tawp hma khan ka velah khan lo awm hlawm hi a lo ni. A sanghal dang chu. Nitna ang ka thian te ho kha an lo thleng ta vek a. Bung thumah kan bung a, a lu ah kan a bengvuah kan ka tan a, a helaiah ih a ir hnuaiah ka tan a, taiah kan tan leh a. Kan zawn chho ta theuh a ni. A lian em? Enga? A lian em? Aw lian. I ka sum ruk ah ka su ka su ka sum zo lo deuh a. Sum ruk leh zawng hnih vel a nia. Kan han thleng chuan sum sarih deuh vek mai a. A i lian em alawm nang chu. Nia tichuan chumi tum chuan 3 kha ka kap a nih chu. Nangmah maw? Aw. E, tum khat. Aw, tum khat. In ram chhuah, in sazuk eng lo zawh hlim chu maw? Aw. E. A, ka pa thih hlim kha nia, ka thiante kha kan upa pahnih kha, upa zawna sazuk kaptute kha an fing hian ka hre khawp a, e khai. I pa thihna la rei si lo va, hetia mahnia salu nghalchang lu pathum han hawn kha i lung a leng dawn lutuk an tia ni berin ka ring a maw an rilruah kan vaiin kan inah kan lut a, a sa kha chu ramah kan insem vek sia maw. Ka rilru pawh a nuam khawp mai ka ti a, thiante nena vaia kan inah an awm kha maw? Tichuan tlai an haw ta. Mite hi an rilru hianin thil hian va lo ngaihtuah thui em ve aw ka ti a. Kawngpui atangin kan inah keimahin salu pathum nan lut ni la ka hrilhai dawn lutuk kha. Ka pa thihna kha a rei si lo maw? A chawlhkar thumna vel chauh kha ni. A nih tak chu. Tah chuan rilru ngaihthat takin thiante nen thingpui te kan lum a, kan in a tlai an haw thla ta chauh a ni. A nuam a nuam a nuam viau na lung i lung chhe ru deuh hle lo nih tak chu. I ka pa dam lai kha chuan savawm te sanghal te ka kah hian inah hian hla do hi a cham vang vang a tukverh ah silai hi a kap thin. Nang i cham thiam ve viau em? Hla do cham hi a in ang deuh put put nge enge kha kha? E hla tam tak a awm. Sanghal kah kan sawi hlim te ania. I savawm hla a awm a maw? Sanghal hla a awm a, sakei hla a awm leh a. Sakei pawh keite pawh i kap a ni lo ami? A kha i khang kha chu a. Thang awk alawm. Chuan hla do chu cham tho em? A, a lo nam tawh a, a sa ei chi kha ni bawk si lo nam lo mah se la maw? Kha kha a khawchhak ho hian an rawn zawng thin si a maw a ruh leh a lu hi. A kei mi chin chang hre lo ber khan ara hi a rawn keng a maw khawchhak pa chuan. A ma min dawn pawh ni lo. Ka keite lu khan i ara nen inthleng i phal em ka lo ti. A ka at dan kha sawi pawh a zahthlak zawk. Ani a ara kha sawmsarih man lek kha lo ni sia maw. Tichuan ka lawm ve khawp mai a, hei ara ka nei nia aw ka tia ka thiante I sawi kha ma lo leng kha engzat in ngei lei an tia e kei ti lu khan ka thleng ka tia a han tia ni enga ti nge ka tia e kei ti lu zaruk man alawm an tia ni midang chuan zaruk an hral a an tia a A Burma mi hi an sual re re a nih hi an ti a, an sual pawh an lo. Keimahin ka keite lu nen hi inthleng i phal em ka lo ti a nih kha ka ti. Tun pawh ka la nei. I ara chu maw? Aw, a tha lutuk. A, chu i thleng fuh viau chu. A, ka ti fuh tho tho. Sa ka kah hian Vawi khat chauh anih chu ka chham nichin a ka sawi nghal changah khan. A nih leh i han chham dawn la i sakei savawm sanghal ah in chham tlangpui ta chuan a dang enge la chham leh. I ka ka chham ngai lo a hriat chu ka hre ve tho. I chham chhin tawh em? I nichina ka sawi chiah kha chu khatiang hla kha a hranin a awm a maw? Pa te thih hnua sahrang kah kha maw? Ngal sanghal kah kha. Kha tak kha chu kan sawi anga a hla awmzia maw? Mithi hmasa berin ka pa khan hrilh rawh u a ti ta maw? Chu chu mithi mithi hmasa ber zing pu le thleng hmaisai ka ka pa han hrilh rawh u. A fapa in kawtchhuah lungdawh atangin sanghal ha tha a rawn hawn e an tia maw? Inchhung hnawk zawng zawng te kha lo thian fai rawh u, ngho var lo luh nan Kan han ti a ni. I cham dawn em tunah hian? Han cham teh. Ka rawl hi a chhe lutuk a maw? Rawl tha vak a ngai lo. A thluk dik tak khan han ti ve hrim hrim rawh. Zing pu le thleng hmaisa e ka pa un siu au law. An daw le rolunga e ha tha. Hrin hniang in a tlun e an an ti a maw? I hnuk a ulh tep tunah khan. Aw. I rilru khan a va khami hun kha a thlir kir. Tunah khan a lang tlat. Nia, ka kha ka ti duh vak ngai lo a maw? Tichuan a pa thi tawh a nu la dam si kha maw? Ka nu e, tap tap lo in e, bilhpuan khum lai va hlip aw, thlafam e, nghilh nan a e. Hrin hniang hraichawiin ngho var a tlun e an ti leh a ni. A thu a chhan kha. Aw, a fapa in nghalchang ha tha tak mai kha a rawn kap sia, a nu lungchhia kha a tap ta maw? Ka nu tap tap loin an tap kha an puan an khuh thin sia maw bial puan i lu kha hawng rawh mit mithi tawh theihnghilh nan i fapa in ngo var ha tha a rawn hawn e tih ta a ni. A va han lunglen thlakin a va han ril raih raih ve ta rawh. I hla hi chu e. Hrilhfiah ngai tak hi a ni deuh vek mai. Tunlaiah chuanin a awmzia an hre dawn lo reng reng. Chuanin savawm hla deuh kha hran hran awm a, kha kha kan chei chho lo lo dawn a mi? Kawl atangin a lo a lo chhuak e, Lentu zo zo hnarah ri hnim thing a thliak e tih. Vawm khuai e ti. Kha kha chu maw? Kha kha chu rihnim thing thliak kha chu sanghal lam kha chu hawi tawh hek lo. Sanghal chu thing ler a lawn chi kha ni si lo maw? Kawl in e a hawng e zo hnar a e rihnim thing a thliak e. Sathar kha i kap em? Aw. Sathar i kaiin eng nge danglamna te awm em? Sathar hi kham a awm a nia, sa tui lo kan ti kan kap duh ngai lo a maw? A lo rei khanin Salui Kim em an tih khan Sathar kha lo kap der lo a, e khawng e, ka va kap teng ka ti a, heta tanga kal phei a hruai kawn. Kawng kawng chak luruh kham kan tih ah khan an awm tih chu kan hre thin a. Kan ngaihsak lo re reng ni. Tah chu ka va kal a, keimah in a chung ah khan min lo an nei a, a chul pawl tlak hnu ah tah chuan a kang ta ni. A kham leh A hruaikawn kawng chhak lam kha a a kang lai kha kan in a hnu kha tha khawp mai a, kan chang teng ka ti a, ka kal thla dek dek a, kham hnuai kang chawr kha a chal lian tha deuh mai hian lo pet a, ka en reng a ti hian ek khu chu. Ram riamah lo te chuan engtin nge kan tih ang? A va lian ve ka ti a. Tikhan zawi te chuan kal thla kham inkarah khan kal thlak la kha a awm a, kha taka kal thla kha hliah tu awm si la a ni khatah mai khan tla malh malh si a maw. Ka ip te ah khanin sadai eng nge lung nge ni a rawn hrut a lo lum thla ta a kham ah khan zuang thla ta si a maw lei ti tak te te kha ah khatia zuang thla kha chu kawi tiat vel hi a ni kha kha hrial tian nun ta khan a tlan ta a ni helai ah khan ih kang fai thei lo tho thek hmun pik kha a awm a tah khan a zuang lut a umm hetah min hmu a ha tiin kham chungah kal a saw saw la a lehlam ka lo chang a kap ngei ngei ang helaiah chuan awm rei lo ang ka ti ka va chang a engmah kha lo kal thawm bawk a awm si la chhak lam chu kham vek kha a ni bawk sia. Hruaikawn ui khan tha lo atanga a rawn um a ni. Eng nge maw chutia an bauh vak vak an bauh rei sia ka tia. Aa ram vakin ui an hruai a, a bauh bet a nih chu. Mi ui hruai bauh beh te Zu inrawlhna chi a ni lo ang ka ti a, ka ngaihsak lo a. A ui kha lo chho a ka kiang a, mi rawn hnim a. Chu velah ti khan a kal a, a zu bauh leh a ni. E ka mi rawn ko a ni i ka ti a. Ka zu kal a le kham chhawr dawh ah khan heti hian a awm a, helai hnuai khan a sathar kha lo awm a. A beng hmawr leh a ke a ke ding lam kha a tin chu ka hmu thei. He ti thingtuai huan te zuk bih kha kah ngaihna awm si lo he tin ka hel a kha ti khan kha hnuai atang ka rawn kap teh ang ka ti a. A awi nasa siah ka lei rah kha a lum thla heuh heuh a tlan thla leh a kha ti khan ui kha a lo um ta a ni. Kha veleh mihring in an an hruai ni lo tih kha ka hre ta. Kham chung lam atang chuan hei a kah theih lo a nih hi. Lung lung in a hliah zel sia ka tia. Kham inkar khan kal thlak theihna thla ah khan awm ta chuan ka chhuk thla a, kham hnuaiah ka kal phei a. Ui kha lo bo a. Kham hetia kham chhawr dawh thluah thluah hetah hian a ding a, ka zu kal a, a khai hei ui bauh beh leh nghal siam chawpin ka la tawk khi ka ti. Kan kap lo tlawlh ta, silai mu tang bawk thlang kang fai mi kha. Thingtuai zen deuh kha ka zu sat a, ka sawh thla a, a khawl thun ngei hian kap ila that dawn hi ka sathar hi ka la kap lo leh la ka tia ka va hnaih hle. Heta tha te heng ang vel tluk hian eng. A va hnai ve. Ui ringawt thla in. Aww. Ui ui pui dum kha nia maw a zuan zawk zawk a a kai thei bik si lo ui kha. Ui na va hnaih ve leh a ke kha ti hian tian tian a lo ti ve a maw a ki kha tian lo lek a ti hian. Kha ve leh khan ka va hnaih zel thei a ke khan hmun leh hmunah khan a khawl thun khan ka duhna lai takah khan kan kap a ni a zakah khan a hming dawt a kan kah khan amah kha maw a thi pur pur mai a. A lo tla thla si lo. A khai, ka nawn leh ngai dawn nih hi ka ti a, silai mu chu kan thun leh a, tikhan a kham chho loh chuan tian a kal kha. A thlang khan hnah tha kung khatin an an ding tlur mai a, kham inkar taka chu zuan thlak tum kha ngai awh ta bik lo a kha chuan hei a va khak ta a tla thla a. Ui khan leh kham hnuai puk hul zawh ah khan lo ching nasa mai ka zukal thla chu e khai ka chhawk ve tawng che ka tia thingtuai ka sat a ka vaw hlum ta ui vang a ni khang te pawh kha ka kah a ni ui chu tel lo ni se ka kap kher nang. Ka nih chu Chu. Tichuan. Ui tuma hruai loh ui rawn thleng chu mak ve tak chu. E khai. Chu chu ka ak chho a. Kham. A pumin maw? Aw kham. Kham inkara ka lawn chho kha ka hah aniang. A A chung zawla ka chawl kha ka chawl vel leh ui khanin a dulah ringawt mai kha rawn pet pawp pawp mai a, e ka ril te pet pawp anga a hrehawm ang ka tia ui kha ka khap a, tichuan ka kal zel a khita thlam ka riahna ah khan ka ka chho a, a puma han hawn kha chu a chiin ka hre lo a. Rawksa Zora biak ho kha ka ak sia, ka sam darh a, chaw ka ei a, ui kha a um tu kha chu mi zui zel a, tlai fe tur hian ka pe. A ui a chu maw? A puar khawp ang. E, a hrim hrim a mak ka tih chu. Khami a rawn hnim che a rawn ko ngawt mai che kha thil mak a ni. E khai, ui hian lo fing em mai. Khutah sa kan hmu a tia eng chu. Min rawn hnim a, a hawi thei te a kal leh a zu bauh leh mai. E. Tichuan. He lam ruan tlang lam pan Puikawn atang ka lo haw sia Tuichhin atang khan aw Tuichhin tlang atang tawi te chu min zui a hawi a hawi a a let leh daih lo kal rawh lo kal rawh ka tia a en chu mi rawn en thin mahse la a an khaw lamah haw phei daih. A min zui zel duh ni sela a ei peih chhung chu sa kha pek kha ka phal nena ka rilru chuan ti deuh. A nih chu. Tichuan a hnuah a kangah chuanin Brake hrui hian kham inkar velah khan an kal bel nasa sia ka va kam a, a keimah hai hawn a ni tlang ham kung tiin a awn a hnuaiah khan ka zuk valh a, hetia ka han bat hetia ka khawkherh ka vet loin ka khawkherh kha ka lo theihnghilh. Der a ni. Kha kha lo awk sia maw? Sathar chu. Aw, a kal kha kham chhawr daw tia kal kha kham keh karah khan thir zai kha a inzep ta sia. A tang a khat kha uai thla sia. A lak a lak ngaihna awm lo. Thing tlawn sei tak Va puta dawh chhoh in a lak thei ang chu, mahse a lo nam tawh sia. A mawng atanga a tawih lo chhuak thla kha leiah khan a lo far nual tawh a, ka la duh lo. Tichuan a chak zawk a mi ka han en leh khan a patuaite hi lo awk a. Chu cha pumin ka hawn. A lo a lo thi hman em? A kal thla lam kha chuanin a la thi lo. Hi a ti a, eng nge maw sava nge maw eng nge maw chu le ka ti mai mai a ni. A thi. A nghawnga a awk a thi tur kha lo ni. E, a lo awk hlim deuh chauh a nih zawk chu. Aw, tian tian khu lam ka zui en a tia ka lo chho leh khan i kan hmu kha a la lum vat vat. Khatia suh zel loh chuan a thlangah khan Sinhlu kak bawrpui hi ka pu thla a kham inkarah khan ka thlung a, kham hnuaiah khan chuan a awk kha a tla thla a, a thang pawh a awm lo a sa pawh a awm lo, chu chu ka hlim tha lutuk. E ka ram vak hian tam a hei hi an lo la a nih hi, thang hi suh vek tur a ni ka suh vek ka kal leh tawh lo reng a tun thlengin. A nih chu. A nih kha tunah khanin ih i saphai kaw chhungah khan ih thil hran hran eh thil awm zen zen lo maw a awm ta a ni. I sakah ho zingah hian thil awm zen zen lo awm a awm ve em? Sai kap tam khawp a. A sa ah hian ngaihthat lohna tur dang hi chu ka tawng lo a niang. E. Chuan saza hi i kap tam em? A tam lo. 10 vel lek a niang. E. Kan nu hian awih lo. Saza kah bawk. Aw. Enga tinge? A hmanlai rilru a niang i zan lamah kan kan haw thla a Zotlang a mi Pu Dawla ten a i zar zo te pawh kan duh ve a ka zui ang che i va kal ang a tia kan va kal a Zawngchal 2 leh sakhi ka kap a kan hawng kha Zotlang hmun rawn thlen dawn hnaih ah Kham hnuai kan rawn kal phei kha saza kha zuang chho thut a ni. Kah kan tum a, a hnim pik ah khan a nghing ringawt a, a kah theih si lo. Naktuk zingah ka han kal anga kha a kah theih mai ang ka ti a. Kal suh kal suh saza kap suh a ti a. Eh saza ka i awih lo zel a, i awih lo chung pawn hei ka kah tho hi ka ti a maw. Enge i awih lo ni san ka ti a, mi in a ke inkar ah te tlak lei te awm ang, sam zai te awm ang ti a tha lo a ti a. Chumi chung chuan a saza kah tum ni lo ka sakhi chang te khan ka kap tho a, tichuan ka rawtuai zawng in kham hnuai ah a lo bawk te khan ka kap tho. Chung ho i ka ho karah te chuanin a lo awm tak tak em? Awm nang mawle. Mi mi ti ti sawi lo hriat ve mai mai ni. A nih tak chu a. Chuanin in nu nen hianin in inzui na viau em ramah te hian? A kha i hruai tlak a ni lo. A khawngaih tlat a. Chu kan pahniha kan sakah pawh chu. E in pahnih te sa inkap a maw? Aw. I kan kan phai lo ah kan zuk feh a, thlam ral ah bal i tumbu kan va la, chu chu kan hawng kha hnah ka ham a, kan pahnih khan kan thu tlang si a, ka zawn ah A sa lo chhuak si lo, kan nu piah lamah khan lo chhuak a, ka silai hetia ka ken kha ka la kang chho khan kan nu dar behchhanin ka va kap ta. Chu chu kan chhakah khan a lo chho kha a ding a, kap leh rawh, kap leh rawh tia. A lo tlu thla ta si a, Khale nang sai la man ngai lo va man rawh ka ti a, a va man a. Ka hneh dawn lo min rui min pui rawh ti ka va kal a. Sakhi maw? Aw sakhi. A bengah ka vuan a, ka chempui kha ka tin a. Ti suh, ti suh, a ti. Engah nge ka ti. A khawngaih thla awm a ti. A, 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 ka hruai tawh lo tum ang che ka ti a. Tichuan a tukkhumah kha ka chem hnungzang kha kan khawng a, a khur ta char char kha kha ni mai lawm ka ti a. Mipa tak hi chu aw a ti a. Tichuan. Tumbu ka ak a anin a sa chu em pikin a phur ta. Lui kan zu thleng a, a a pumpui ek te pawh ila ril te thuah fai ila a zan phah deuh ang ka ti a. A kaw chhung kan han hai kha naute a lo pai a. Tichuan khai a naute hi kha zu paih rawh ka ti a. Kawng kha ni sia maw? Changel hnah khan a tuam a, lui dungah khutah a zuk kal a, a sakhi naute bawk chu Changela hnah a tuam kha a rawn keng chho leh a, i ngah ngei maw kha chu ken i ken a le ka ti a, ka khawngaih lutuk a, kan dah chin thin a, ka en ka en a, ka la leh thin a, dah ngaihna ka hre lo a ti a, khawi ka ti a. Ka la a, lui laia lungphek te ka phawk a, ka ka dah a, kha kha ni mai changai chaw tur ka rawh hawng ang ka ti a, mipa rilru hi chu a mak mang e aw ti. Ta tang chuan a hruai chi khan lo hrim hrim ka ti a. Chu lo midang ka fapa thi ta te kha chu Vawi thum lai ka kahpui. A ni chu a lawm thei khawp a. A naupang ten a mi hruai. A a naupang vak tawh lo. A hnuhnung zawk ah phei chuan amahin a ak daih mai. An tlangval tleirawl ve tawh. Chu lo chu hei a. Vangchhia kan va ka va kal a, a hei sa hi a tam si a, engati nge nih ka saka hi a thi thei re re lo mai pakhat mah sa hi ka la kap lo a tia maw Aizawl ami Hindi teacher in Vangchhia a awm a, hei i lo phei hlauh a. Mi ina an sawi ka hria a, sala kap lo te hi a hruai a kah tir an tih tih te ka hria a ti a, ni ve deuh e ka ti a, min hruai rawh vawiin chu a ti a, khawi lai eng nge sa tamna ka ti a, e khulai tui thir ruamah khuan. A tui thir leng kir khawh thlakna hnuai khampuk se thlam tha em em a awm a, chulai chuan sakei an hmu thin a ti a, a puk ah chuan maw e khai chu tak chu ka kal chak na ber a ni, ka lang ka ti a kan kal ta a ni, khawi lai nge sakei chu a awm thin a a ti. Khu kan hnuai puk sethlam thui deuh a awm a, tah khawn an hmu a kal chuan an hmu ziah ti a, a kham inkar kha tah khan ti hian zawi zawi a kal thlak thei ti a, tah kan kal thla dawn nia ka tia thawm nei lo khan sakei kah kha ka chak sia. Kan va kal a ni. A lo awm der si lo, puk lo fai phei vung mai maw ti se thlampui kha. A sakei hmul tla pawh awm lo. Aw, hetah hian sakei an hmu thin a ti a. Sakei hnu pawh awm si lo, a ek pawh awm lo. A bawhna bel awm vel chu An sawi avangin chu heng lai hla bawk thin dawn hi tih vel tur chu a awm a hmul tla te maw? Chu chu kan hlawhchham ta sia enge i saka a in man loh zel na in chhui thiam lo em mi i fuh i fuh ve sia ka tia a ka hrethiam lo sanu chhui thiam tak an awm lo helang lai a tia. Kan han kal thla kha ngaw awih deuh hi kan thleng a, sakhi hnu kha lo tam khawp mai a, enge a tlan ang aw tih tur hi a ni. Helam kha thelh fai a, lem lem hung hi a awm chho thluah a, tah chuan nang khilai thing thing bul zawlah khian Lem hung tan chhan hian han awm la, kei helai thing ding ah hian ka lo awm ang e. Tan hnah ka ha hmanga lo chhuak ngei ang a sa hnu a thar si a tam lutuk ka ti a. Kan ham a ni. A rai tih hriat tak mai hi a rawn chik ta that that mai ni lo tlan a. Ka hma tak mai khan ding tlat mai. Kei kha che lo khan ka kut kar aw tin ka en a. A kah tura tih si a kha kha chin a kah kha a mawi hmang si lo a, a let phei leh a, a lang lo chiah tih ang ka ham leh a, Lalthlamuana nia maw chu chu pa zawt ah tak chuan a rawn kal ta a ni, a lo kap ta a ni hnai te ah khan ka sir ah khan. A rawn leng thlat lem hung ka a rawn su kha a chungah a leu thla thiak hi ka hmu. Tichuan a thlangah kha lo thi a. A lawm khawp mai a. E, engtizia nge kha i bulah khan a ding reng sia i kah lo a ti. Engah nge ka kang i kah tur a ti kan nia in atangin engah nge kha kha i rawn kah lo a ka ti a, i bula mi han kah kha chu ka tan a tih si lo a zahthlak a ti a, enge a zahthlak ang i kah tur a inhruai na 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 ka ti a, A lawm khawp mai a, mi tih dan leh dan lo e lo, a khel hi hawn rawh a ti a. A chutiang a thil awm ang pawn lo, mi tih ngai pawn lo, ka duh lo. Nakinah te pawh keimah pawn ka la sawi duh ang, a tha lo. Nangma silai ni kap a silai sa keini lamah chuan mahni silai a kan kah hian silai sa kan la ngai lo ka ti a. Insem vek ang ka ti a. Kan insem vek ang a khel ve ve kan chang dawn lawm. Chutianga nanga lawm thusawina khel inpek tum ka duh lo ka ti a. Ka tang ta tlat sia. Tak chu a ti lui a, I ai upa in ka rel hi pawm rawh ka ti a, khatia ka tih chin kha che ngam ta lo a, inzat in ka insem ta a ni. Tichuan engtin nge mi sa kah tir tih te i hriat re re tu sawi nge ka ti a, a khai heng laiah Rokhima te ho ten an sawi a ti a, a sazuk hi kap thiangah Ka kiat a ka kah tir a, man lianan ka pu sa pakua ka kap a, a sawmna tur hi ka kap hlum thei der lo mai a, min hruai rawh a ti a, ka hruai a, chu chu hnah hamin ka ko chhuak a, chu chu ka kah tir. Ka bulah a hangtu la nana chu ka zawn a, a lo kal a, ka miah loin ka awm a, a beidawng ngan lian a, hmaah a chho kha a lo kap, sakhi chal a lo kap hlum a. Chutiang vel chuan mi panga lai sa chu ka kah tir ve ah ka ngai a. Tlawm ngai lo ila chuan chu hel viau zawk keimah ka lo kap zel ang chu. Mahsela mite lawmna siamtu nih hi ka kah ai khan ka lawm zawk a ka ti a. Khatiang khan mi sa kah tir kha an lawm em em mai a ni. A lawmawm em bawk a ni. Aw, an dam chhungin ka chungah an lawm dawn a ka ti a. Tichuan chu Lalthlamuan nen sakhi ka kah tir a chu ka u fapa kha heta heta tang hian chutah middle school zirtirtu ah an rawn sawm sia aw. Nupui a nei a, a nei dawn a, ka pa nen lo kal ula I mikhual lo thlen hmain mikhual chawhmeh tur rawn zawng rawh a ti a, kan va kal a. Chumi chungah chuan pahnih ka kap a, mikhual chawhmeh tur chu maw? Ni khatah maw? Aw. He? Tichuan a nupui neih tura kha keini chuan zingkarah bawngpui kha ih changkawl a awm kha. Mihring ran vulh kah ka hreh teh reng nen a ti an lo chak khawp mai a kap tu nih kha maw. Sawlai ah ka silai ang kha heng ang kha awm si lo maw. An han hmuh kha ka an chak a chu hei hian bawngpui chuan zu kap hlum mai a. Tichuan kan mo te tur chu chuanin bawngpa kha Khan a lawina tur kha maw? An zu zim a ni. An ni kha chu khawchhak lam silai tukuli kha pathumin an keng. Chu chuan an zu kap a den bawng pa chu. Khawlai khan leh keini kha kan sa kha. A so tha hle tawh tih velah chu khawlai rawn um zur zur mai a ni. Saw tang khawlai khawlai pheh khan tah chuan ka lo dan sak a ni. Tah chuan hmu tau hling an sah kha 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 ka zuan ka hle ania ka tia lo pir deuh awm reng se helai hian a mal a ka kap karah kan inthian buai tichuan A ral leh lo tlangval pakhat kha a lo awm kha khan a lo dang a, tah chuan silai nei an lo kal khan tikhan tlan tlang leh ta sia, e in la kap lo em mi ka ti a, e vawi sarih kan kap tawh a ti. E, an thelh zel a mi? Thelh lo ang e, murual ten an lo kap mai mai a. Aw. Tichuan. Khua lo thim ta, keini mo lawm nasa kha tlaiah kan ei der tawh sia maw, a lawina tur kha la tlan zur zur sia, vawi sarih an kap tawh a tia, chu ka mi hruai an Hindi teacher Lalthlamuana chuan eh. Kei pawn ka kap alawm a tia. Mupui te kap lo in mi ka tia. Ah! Kap rawh, kap rawh an tia, mu sarih ka thun a ti. Chu chuan a nak pangah hian ka kap a tia maw. A thi thei em ka tia. A thi leh thi lo pawh hria a tlan tlang zel a tia. Tichuan le kan kan mopa chuan maw zanah khan min rawn thlem a ni. Hei le ka mang hi a ang tawp ta. Ka hming thanna tur chu Khuangchhaman a fanu lawina tur bawng vawi sarih an kap a, an ti bo a, a ruhro chu an hmu an ti ang a, chu chu ka thih hnu thlengin miin an la sawi dawn a, chung zawng zawng min hliah khuh thei tur chu nang chiah hi i awm a. Tlawm ngai la, ka fanu lawina tur bawm pa chu min va kah sak rawh a ti a, e khawiah nge awm a ka ti a, e tikhan an um phei a sawtah chhawkhlei tlang kan tia chhawkhlei tlang zawlah bawng hi zan tin an riak khawm a, tah chuan a awm an ti a ti a. Ka kal dawnah khan ka pa khan hei sazawng lai a nih hi, sazawng laiin ranvulh chungah kut an thlak ngai lo a ti ang aw. Kei pawh khan chumi serh chuan saluah a rim duh, sakah angah khan a rim duh, ranvulh kah hian ti sia. Ka kap duh lo reng reng a, khati khan rawn ti ta sia. Ka ngaihtuah ka ngaihtuah lo hnar ta ila kan sawm kan sawm thei si lo heti hian kan mualpho ta a ni an lo rawn ti dawn chu ni bawk sia ka tia. Ni e, naktuk zingah ka rawn kal ve dawn nia, amaherawh chu inkhaw silai nei ho kha ka bulah awm ngei sela ka tia. Kah tir ila a a tlu lo a nih vel leh a tlan lai pawh se ka kap mai ang ka ti a. Tichuan rawn tlang au ta a ni. Kum sawmruk tling lo chin hnuai lam zawng bawng hual a kal tur an rawn ti a ni. A rawn tlang au a. Tichuan zingah chuan kan tho kha kawt chhuah khan Meipui an chep a, lo alh zuai zuai in lo au dur dur mai a, tah chuan ka va kal a, an khawsilai nei khan min lo nghak a, kan kal ta a ni. Ih in mi rin ber sawi rawh u, chu chuan min zui rawh se ka ti a, Lamlian thlangah khan khan khat chiah a awm a, kham ko chungah maw. Kawr te a awm a, kawr te kam leh lamah chuan hlai kung tawi tha deuh mai hi a awm a, tah chuan kan lo awm a ni. An rawn um phei ta a ni, kha le lo kal e an ti a, kei chuan an bawng leh bawng lo ka hre dawn si lo a ka ti a, nang i hria em ka ti a, hria e ka hre chiang lutuk a chalah. Thingpui inna no tiat vel hian a var vah a ti a, chutiang kan khaw bawng bawng dang a awm lo, a pa chuan a ti a. Lo chhuak phei ta vah vah mai ni. Helam ral awm khan te an hnaih sia, saw ral leh lam ami sawn zakah tak sawn kap rawh lek a ti a. An cheh tir a ni tlawlh ta. Tah chuan e kei hi kal ka la ka inrin hle ngai ta tih chu ka hre mai. Chu kawr a rawn lut a, kawr atanga tia a lo kalna tur chi chiah ah khan thing a ding a chumi chunga awm kan nia maw a lo chhuak phei kha i silai ke bel leh vat rawh ka tia bel leh ta vat a heta lo chhuak kha lo kap leh ta a ni. A khep chauh kha puak leh ta a ni. Em anga ang ta. A bawng kha a kep chauh puak khan a ding dat mai a ni. Chu tak mai chu chalah kha zuk kap a hniak phawi lo tlu ta a ni. Tah khan a chhak ah khan pa ho khan lo awm a ni. Thawm ngaithla khan maw? Pa ho khan kan khaw silai ri a ni lo an rawn ti a. Eh, an hrethiam hle mai maw? Eh, an ni khaw silai chu tukuli kha a ring ropui lutuk. Oh. Tichuan tlangval ho kha an rawn zuang phei zawk zawk mai khawiah nge khawiah nge an ti a, aw hetah hei ran khanah khan lo kal zel rawh u ka ti a. An rawn thleng a, keini chuan thingkung an la thu reng. A chalah tak ka kha chu a che dawn lo tih kha a hriat si a aw. Tichuan an lo thleng phei ta vek a, thawk hlawk hlawk ula ti hian kan haw dial dawn nia ka ti a. E e e ni lo ve, a pum hian kan thlen dawn nen ti a ni. An tam bawk sia maw? A thenin i mi pariatin kawng sat chho rawh u lam lian thlengin an ti a, zau takin kawng an sat chho ta a ni. Tichuan thingtuai kha an rawn sat a, an ram kaw kalh ta tuk mai a, chumi chungah chuan a bawng kha an bawh tir ta a. Ram hrui khanin che sawn thei loin a hlangah chuan an ṭawn bet a, an zawn chho ta a. E, lam lianah te chuan in en nawr huai huai mai a, lawm em em in. Tichuan an khaw upa, an VC ni reng reng thin khan lawmthu a sawi ta a ni. Kawngpuiah chuan hetiang reng renga kan khaw mang anna min phuhruk sak hi kan khaw chunga i thil tih hi nangmah pawh i lawm ve ang. Keini khua chu a khawtlangin kan lawm tak zet a ni an ti a. Tichuan zual kawn lo va kal a niang. Nula ho in thingpui nen min lo hmuak. Kan han in a lawm takin chu keiniin a lawina ruai kan nizan anga kan hria a naktuk anga a lawina ruai kan ṭheh leh ta a ni. A nih i pa chuanin ran vulh kah phal lova i kap ta a, tlemin i chawl deuh det em? I chawlh phai in i hria em? Chu tak chu ka sawi tur a awm ta a ni. Khatia mo kan han lawm zo kha helai i lo thleng ta sa sa Ṭiauah i riak ang u, sazuk a awm an tia zuk chal kah kha ka chak sia. Khatia an han tih kha ka lawm khawp a, ka zuk kal a. Mualkhang hnuaiah hianin ramhreng thing ni si lo, hrui ni si lo, pik luk mai hi zau tak a awm a, chulaiah chuan an awm. A hmun a han luh chuan an phawk darh a, a pik si a, a kah theih chuang lo an ti a. Chu chu ka lo hre ran ve mai sia maw. Kan lo tun hma kan lo bul kha ni sia. Tichuan buk ah chuan kan kan han lawngkhawm a, ka han kal tak ngat a ni. A thlen hmain va hrit kha an tam sia, a hnar hnar hleih theih loh hian ban kan vai pawhin an dak uau uau a, mi an en a, a min rawn hnaih zel se ka lo kap a, ka ak a. Chumi Mualkhang hnuai ram ngaw ram chhia lungkhawk rawk khalaiah khan an awm an ti sia kak a sirah ka chho a an pan pheina kha sazuk khan kha thar em em kha awm zui mai a ni. Sawntlung pawng lo vawk deuh zen zun hi lo awm a tah chuan theiba theibal hi lo ding a tah chuan ka lawn a a theibal bul chiah kha a khanpui kha ti sia. Sakhi thei kha ti khan a ding a, sakhi hnu kha tha khawp mai a, ka thu rei lo te ni ṭiau ral ah a la kai lo tih khan sakhi chal kha lo chhuak a ni. Eva ka van kap awm lo em ve aw. Sazuk khan heti khawp hian hnu a thar tha tha si a ka ti a, a lo kal zel a sakhi chu ka awmna tak chu a rah tlatna kha ni sia maw sakhi thei tlakna kha ti hian ti hian ka ti ka ti a, a lo kal tho tho min hmu lo a nih hi ka ti a, rawl neih chuan a piah mai sazuk awmna kha ni sia tichuan. A nakinah chuan ka vai ka vai a, mi rawn hmu ta, a tlan let ta, ka lawm ang reng khawp mai a. Tichuan ni a la tla lo, tlangsangah ni a la awm tih ah khan sazuk kha a lo phei ta a ni. A lo phei a, ih. Hmun phiah phiah thir buk vel kha chuan min hliah lo se ka kap tawng a hla lo hrim hrim. Hnahkhar kung ro ah hian ti hian an tat ta a ni. A nak a nak nge nghawng nge niang a nghing vawk vawk mai a. Tah chuan lawm ka silai a tlawlh dawn si lo. A hrei bat ah tak ka lo kap a, ka hliam dawn lo hrim hrim tih kha ka rilru suang tuahna lian ber a ni. Ka nghak ran mai ding ta reng mai sia. Nakinah. Enge awmzia hriat thiam rual loh khan thawk leh khan a chho thut mai a ni. A zuang chho thut mai a. Tichuan khi ta chho kha ten a lo phei leh a, chu tak mai chu ka han hmu a. A tirah chuan a tlang dung a thlen hma kha chuan e savawm a ni maw ka ti a. Thing hnuai thim a awm kha dum zun hian ka han hmu a, kan inzawn lutuk a, a lian si a, helaiah chuan ka kah chuan mi rawn sil thla dawn, tlemin mi pel deuh hret sela ka kap ang ka ti a, min pel deuh hlek khan a lang ta si lo a, a tlang an thleng kha leh zuk chal ki tha em em mai khan ta, a ding a. Ka lam hi a rawn hawi hu mai a, kan kah kan kap dawn a, hetia thing ding khan a hliah vek si a, silai mu lenna kha a awm lo reng reng a, tlemin kan kar deuh pawk a, heti chuan thing a pil han thawi hek hlek hian. A nakpuar a lut thei ang tih vel hisapin ka kap ta a ni. A thing tak mai kha ka han fuh a, a per chur chur mai. Aw, tichuan ka ai chu ni awm tak a ni kha. Khawl thun han kah khan a la ding reng a. Tichuan ka silai mu chu ka kan el bungah a a na lutuk a kal thei lo a nih hi ka ti a. Siam chawp mupui mal khan ka han hnaih leh hrat a, hliah tu awm miah lo ah khan ka han kap leh ta a ni. Tikhan a zuang phei kha awi awi panga Lung dal tu nei lo lung lian deuh tak hetia awm kha helai tak a va tum kha lung kha lum ta a ni. Keimah chiah umm ka saka lum kha tia ka lawm teh reng a ka ngaithla a keh darh kha tam em em an ni ta thlang lamah chuan aw ka Ka kah te chu ka han en a, a piah ka han chhui kha chhe te chu a lo thi a maw? Chhe te tak tak hi thi, sava ek ang lek te hi a lo thi a. Eh, a kaw chhung chu a pawh ngei dawn a hei hi chuan ka ti a, ka chhui phei a, ih. Pawihzin kawng a kan phei ah ka haw san a, a naktuk zingah a piah zawlah khan a bawk ngei ang ka ti a, a naktuk zing ka han chhui leh kha a piah zawh chu bawhna hnu chu a awm. A bawhna pawh chu ka kah bawhna nge sadang lo bawh ve na tih kha a hriat hran tawh si lo, a thi tawh si lo, sahnu sahnu kha tam si a, a luang an pehna te kha ram tinna sahnu kha a khat si a. A chhui tur a lawi kha ka hre tawh si lo. Nga ka hlawhchham a nih hi. Heti ringawt chuan min zuitu te kha chawhmeh loin chaw nizan atangin kan ei ni sia ka ti a. Ka beidawng haw tur khan hna ka ham a, Sakhipui a lo kal a, chu chu ka hawn thla. Tikhan kan hawna hun tawh si. Chutah tak chuan ka paina mihring ran bulh laiah kut va thlak suh a tih kha ka bawng kah vang a ni ka ti ta a ni. Ka ngaihbel. Ngaihbel tur tir tang chuanin i tawng ve nih chu maw? Khatia a khana lo chhuak phei na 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 ka rim a hria aniang e ti la. Thli kha chhuk zawngin a thaw si a, ka piah ami kha ni sia. A ding reng a khatia a chho daih kha a mak reng reng. Lo kal tlang chu ni sela hliam miah lovin ka lo kap dawn a nia ka ti kha ka hisap dan chu a ni. A nih chu a nih ni chinah khanin Tuichhin tlangah i sanghal kah kha a a lu ah ka kap duh lo a hrei bat a kah hi ka duh dan i ti deuh kher a, a lu i kah duh loh chhan kha eng nge? A i samit kah te a lu kah hi ka hreh deuh tlat i vawi khat a kha a kha be a ha pui te a kha be ruh tla rum khan ka kap a maw? Aw. Kan man lo tlat. I hlawm ta si lo va. Aw. Kan ti bo tlat. Eee. Chuan a lu hi ka kap duh vak lo a. Zawng hi an thi mawh em mai ka tia zawng erawh chu vawi hnih a chal ang a kap. Heng hi chu ih lung tum paih ang tawp in an lo tla. A nih ni khata sa ni chinah khan pathum i kap a. Chu lo chu han kah te i nei nual em? Saza leh sazuk hi i tum khatah zan khatah ka kap. Ka kal chho khan saza ka kap hmasa ka kalsan a, sazuk ka chang a, zan dar riatah sazuk kha ka kap leh. Chu chu engtin nge niang ka tia. Ka thiante kha kei aia upa ve ve an ni sia, tah chuan pakhat zawk khan e Thaltui ka nghah ngatin le saza kan han en hmasa ang an tia, saza chu kan han zawn thla ta maw? Enge chu chu awmzia Thaltui en nghah ngatin le? A hmasa a hmasa sa intihna kha. E e e. Tichuan Sazuk kha ka kap hngai sia a kang tlan kha nia aw thangte ah ka thu a, a chal kha khan a ki in a tia thing a kha kha ri bup bup sia maw hreiha in khawng khawng a zu teng deuh chu a ni. A pui kha ka bulah khan a tla tla a, a bawk a, a bawk chung khan a thial a thial a, a hraw a, a peh zawng a thial zawh khan a ding a, tin ka bulah ka thangte hnuai kha rawn thleng ta a ni. Chu chu a chal a awm tih hre si khan a chal kah duh khan Zan thla engah thingbuk hlim kha zuk chal emaw hi ka ti deuh zel a, an che der si lo a, chu chu heti ti ti ka han bih chho ka kunah khan ka thangte mau ram kha maw a ri ṭiah ṭiah mai a, kha veleh zukpui kha heti te rawn ti a. He te rawn ti sang leh a, tlan a tum ta. E kai, a sazuk ve tho chu a nih si maw ka ti a. Mit siai leh tin kawh pawh a ngai lo tin thang te kar ka rawl tin ka zuk kap a. A nih chu. Pahnih hi chu tum khata pahnih kah chu ka nei fo mai. Vawi khat i khimi tuichin tlangah pali ka hawn. E, tum khatah maw? Aw. Ni khat thil thuah. Ni khat a ni lo. E, ni vawi khat chhuah. Aw, vawi khat chhuah chuan nia i Zan lamah khan ka kap a, tichuan ka chho zel a, buk thlen hma khan ka ka ah kha rit ka ti deuh a nen ka chawl a. Chawlhpah khan hna ka ham a, a lo kal leh a, ka lo kap leh a. I hna, i hna ham thiam chu i chhawr hle mai. A dik tak chuan ka rilru ngaihtuahna ah chuan ka ngaihte tha lo deuh hlek thin. Engtiziang heti em em ah sa kah lutuk hi dam rei lohna te tlak thei ang a tih te ka ngaihtuah tel rum rum. Chu chu lo lasi zawl a nia an ti zel mai hi maw. E khaikhawi a lasi nge sa ka kah reng reng in saruang bulah ka thu hi ka tawngtai ziah. Pathian min pek a malsawmna ka dawn lawmthu ka sawi ziah ni ka ti a. Tin, in lasi sawi hi a hmuh bawk a hmu lo, an thawm pawh ka hria, an tawng ri pawh ka hre ve lo ka ti a. Zep ah khan min ngai deuh tlangpui vek. Kan titi lak lo ah i Ramhuai thawm nia an hriat kha ka fiah zel i tia khalai kha i sawi dawn em? A, hei hi chu sawi tlak ah pawh ka ngai lo, a thenin an hlau si a maw? Kha kha va fiah khan a ah min ngai zel si a, khawnge in hlau si a ka va en chiang ange han tih hian maw? I thiante chuan an hria a. Aw. I ram riahpui ten an hria a. Aw. A, a thum bul bul alawm. A tawng, an tawng hi maw? Aw. An lam chiah chu hriat a har a. Tui tui. Hriat chu i hre thin tho a. Aw, tui tui erawh hi chu i ngaihbel tur hian a awm tu tu te nge in nih tih chu a ang khawp mai. A mi tam takin a an hlauh em em hi chu an fiah loh vang mai mai ah ka ngai. A ni le. Kei chu. Mi ina thawm thing tlu lunglum thawm a tak hmuh theih awm si lo tih ang te chu i hre ve tho em? Aw hei chu hria tuichin kan neih hian i ral leh lampangah sawn a changin Min nasa em em ang te na ri a maw? A changin ngaw thing lian pui mai tlu ruah ruah ang te. Hei chu a ramriah khan kan hre deuh vek zel. Mimal hriat pawh ni loin a huho te pawh ni hria ni maw? A nih chu. Tin, chumi in sawi zawkah chuan Vangchhe ramah sawn Sasih kha an chang a, thawm an hre zel a, an thawm hriat ah an haw deuh zel a, thim lian a sapa luhlul deuh mai a nia, ka van haw awm hlei lo e ti a, a piah a inkarah khan tlabung lui a awm a maw? Furah chuan mi pawh dang ve thei. Len den nan tak an hmang thin a. A piah chu a lo a nia, a phai lo aw. Ka va chang a ti. Tlaival thak a chan ka tum a ti a. Ka thlam kha rawn kang tan ka hre tlat a ni a ti. Muthlu bawk a ni si lo a, tihian kan dak thin a, a puak tlawk tlawk mai, ka thlam a kang ngei mai ka ti, hmanhmawh pheleng ka tlan phei a ti, thlam ka va thleng a, ka thlam chu a ngai te in lo awm se kang der si lo a ti a maw, tichuan mei te ka va zuah a, ka chawl a, ka sachanna ah chuan ka va phei leh a, ka thang chhung chiah khan si chu sazuk in lo in a ti. Tichuan a chang thenkhat chuan i tui um lian deuh va tui rawn bun ri huau huau ang hian a rawn ri a, a hlauhawm lutuk a. Kha tui rawn khawh thla pur pur khan min fuh ngei dawn sawn atang tuna rawn leih phei kan haw mai an ti a. A thenin ram a rawn kang chho a, kan kang hlum dawn a kan lo tlan haw an tia buk ah maw? An sawi sawi ka a pakhat mah kha ka awih lo a, an thusawi chu i awih zawng a ni em a tia awih lo, an hre lo chu ka ti lo, an hria a an bengin an tuar tlang ngam si lo a, khawngaih ka va chang ang ka ti a. Nangmah maw? Aw, ka va chang a. An thangte chu ka phuar tha a, phai hnim i hlofa vah kan tih ang chi ro kha ka kal a chho teuh a, mut phah leh lukham ah ka ti a, ka han mu zar mai a. Vawi hnih chu sakhi a lo chhuak. Si tui chu a rawn in a maw? Ka han chhun a, eh sakhi te chu ka ruan tlak a pawh tam ve tho mai a, sazuk chang in sakhi kah te chu ka ti a. Sakuh an lo chhuak zing, sakuh chu englai pawn an awm tluk a ni mai, a rual rual ten. Kaizawl nghah tlari erawh chu a tam, a ri rum rum. A sang atanga Kaizawl nghah che hei ban chen chen te kha nia maw, hetia a rawn tla thla kha a rawn khawh ri rum rum a. A vir mep mep tel bawk sia nga. Aw chu lo a tuk zingah chuan thawm hriat in nei em a ti a, Kaizawl tlari leh sakuh thawm ka hria. Sakuh chu kap duh ila ka kap ngun khawp ang, panga lai ka kap ang, sazuk chang ina sakhi emaw sakuh emaw an kah kha ka tum lo a ni ka ti a. A lo chhuak lo reng reng a khami zan kha thlabial zan chu a ni a. A nih chu. A i hmaah chuan a rawn lan ve lo deuh chu nih chuan Lodra thil danglam deuh chu. Aw, silai nena a thawm hriat leh amah hmuh awm lo a, tlan chhiat rik ngawt kha chu ka rilruah hian a awm a awm lo hrim hrim. E, a lawmawm e. Hei, zan te pawh rei ta a. Aw. Sawi tur tha deuh kan neih chuanin kan in phone a kan inhrilh leh zel aniang chu tawh. Aw. A i kan ram vak ngun sia kan riak thian za ho nen kan riak ngun sia maw. Khang thu ho te te chu a tam lutuk dawn a. Heng anga sawi tlak loh a tam tlat. He a lawm awm e. Tin, sava thang hi ka kam nasa a, kan inchung kan rangva chih hmasak ber kha chu va hrit hlir in inchung ka daih. E ni maw? Aw. I thang kam zel in. Aw. Ka thang kam lai hi chuan silai ka keng duh lo a, ka en a en chinah ka ka keng. Sakhi leh vahrit hawn kawp hi a zing khawp mai. A nih tak chu a. Kan nu hian zingah a han zuar a, hei Kanan vengah hian maw. Aizawl kalit an la zo zel, bazar a thlen ngai lo. Chu chu khawnge vahrit hi 20 tlin ṭalh hi kan tum ange ka ti, ka tlin der lo tum khatah hian. E, tum khat a i awh maw? Aw, 18 hi a tam ber a ni. E. Chu lo chu sawm te paruk tiang vel te maw? A, i kut a hmui ve hrim hrim a nih chu. A, ka kam tam a ni, ka awk thei pawn lo. Thang za chuang te ka kam. Zan thum riakin ka thawk a maw? Tichuan. Mahse nitin i thang chu i veh ziang a. Ka kam ngar ngar a. Ka kam hmasak kha ka hawn nia ka hawn dawn tukah ka en. Lo au ve thluah hman zan hnih a lo ni tawh ang aw. Nuam ve tak chu ni. Awle, duh tawk phawt tilangin remchangah kan chhunzawm leh ang. Aw.